sang sual bungruk na ziak tu ma chuan a hra sel tham sang a po tu na chuan a zia viau to in pu heng loi te chung kwa chuan khodang pan an rem ti lo wang le lal ai kung a point pan lam tur in ei lo chuan ka khoa itan mun ome ati wangin pu heng loi te na chuan kho sa zui ve in khamrang tlangwal chakle hoi center ani thoi angle apian trowa thain amal pui in vodan te afu in adaro aphar thaboka midang enbik ni po a hlo kher mai than thanga chuan ral hlea sarang thinin chutianga tlangwal chuak tir or zam thale thasui nei zatin khamrang khwa a omchila tang chuan khamrang nula zinga po atong hal vet vet kher mai chal zon ala in naw ang cheina enin en tran nala anei lova than sangala me thai fa ti taka in chung khur che teng kim alo thiam ba ka lolam na ni se achakin a thiam kher ne biak siami point angai no roviawa ma se unaw anga khosa ani wangin chutiang lam soina chi ni in a hriat lo ba ka amma aya kumbi tlem lek zok alo ni bok ne angai tuana aboin angai na jia hrilla a hre si bidang la in an enda le be sezia a hre verek bok ne achan mayang tiaro a lau kher mai dar choi lal chung wale ami ten lungdup khwa anan kai chuan lungdup lal liam thunga thin ater ngal at mai sekot lal chuan unaw anei a hre lo em ni don kangoi mai tur ani lo akhwa kanram thak mai tur ani a han ti lung lunga pasal tha sang vungala in ngoi takrau sekot lam kan hoi thoyang omdan zirtiran ngai ni chu a han ti lai chuan dar choilal ngurdola chuan kha in mi soi ral le la khan midron chan chuak ani sim maya in rin angkha ani talo em ni don a han ti chuan sang vunga chuan chu i kho alo kai nge yamo than sang a telem a han ti wata ngurdola chuan ama mai na ni ka pasal thate apui nuwa ka khoaron kain ka tlangwal ten kut an thak na satnen chuak thailo tura kan ngai lain aron chuak thei tlat maya veng tiu tu ma kut athak lo nen achemak angreng khop mai kan ina minron lu khungin kan himna turin lungdup lampan turin minla te zuya miswa tak zong ani don em ni le a han ti lai chuan lian phunga chuan mi je hi zong thup thei ngai ani e ai ruma tupa ani ngai chuan mi tha ani lo khopang a han ti zuya ma se than sanga atel ve lo chuan anin then ta mai nge ni anga amak ta riau mai a han ti zuya sang vunga chuan khatiang mi te kha chuan an sahim na turbak an ngai tu hau lawang alo ti thoya lungdu pasal thale lalpa hi chuan chengrang an lokol wang to mai ngur dola ten silai anan mu chuan athom zong hre to ma se ati thei enge hretam heklo an soina sat ai chuan a ho riau mai kati ati zui hloya lal lian phunga chuan alan dani ni heklo sapui po a phin dak ne viawang a han ti zuya ral hle chuan a beklia ma chuan ram muldam doi han tat nok nokin khwa avar roi to wangin malam panzai arial zuya nilenga malam pana kalpoin khoi khoma alamu chuang hau lo mai lui pa ngai ve tak lungrian pui in sir khep kup omna han thlengin lung pui lian pui upat mel tak thlek wanga omlai chuan chulai ron pan ngai tur thom shein a thom hriat la mei chemang ang thom ani tlat mai chuta ral le chuan lung pui hnoya han tol lutin reilo te an thlang mai lui kama chuan mi somvel ron langin
nula pakhat akut phorsak an hruai tel bawk a mu chuan ral hle chuan engemaw tak zong a thleng ngei ti a hai lo kher mai chu nula mela ala naupang hlein a langa ama aya upa ni po in a upatna atam lo khopang chuta an zinga an ho tu pa ni ngei tur palian pa ngai tak mai ser no mai chuan helai hian zan khat kan ria kang min lo zui ngei don ti hria ula pahni zelin ral in velang tu po in min lo zui sela tha mi tur a han ti zui thur thura an zinga pakhat chuan buk solovin lungpui rem bel mai arota wang chuan ral hle tomna thlang te maya lungria jat be chan chuan an chol ta thap mai zanria bar hun vel ani wangin zanria an bot sai ni ngai tu ni mei akulat lata ral hle point malak mai ala rem lo wangin chofun chu han thet ve in thlang lam mel pareng chuan abar mol mola lai lungdal zato na chuan apanu no pangjok akhwal walten an ruk bo chu thinrim zatin apasal tha chal lira le akoi mi somni zet nen a zui tir khani mongba pasal tha sial ngamale naw te hian lai lung khwa an lu hian sa an pel na lama kongbo wanga khwa ka ya in soin lai lung khwa te po hian an lo ti thaviau renga a thei ang lo boi puin khwal tha thlen hialin an lo thlenga ni ber zok zan ni riaka liam zui le mai an tum lain zan ni an rian tur tlai lama lalfanu pon chuak chu lo manin hetiang hian an ron tlan chuak pui zui alo ni a ani na taka chuan mongwa lalfa pa ngur chala hian lai lung lalfanu te zoki alo mu to wangin adu thungang alo ni a apa ne na po soingam lovin hetiang hian pasal tha te fui porin an ru chuak tongot mai ni e lai lung lalfanu te pani reng lian le lian ngai te hi an mela thain an pian alo na kher bok nen lu sei mi pa mo to tu reng te chuan soi sep lo chuan an pel mo kher renga ma se hetia in biak mu mal po nei lawa an ru chokot mai hi tulal khwa te mai in an lom arin am lo hle ani hei wang hian lai lung dal zato na le lalfa pa ngurlal te thin arim em a an tlangwal te thin po arim kher mai bok lal zato na chuan han zui ula indon hon thei ani lo phei chuan an khorun turin kan thok chuak zuyang mi pale mei chia nula le tlangwal te zong engemo zong ngai ani e heti zong kher in ti zong ka ngai dan ani baulo ati mak to mai si apasal tha chal li rahovin mi somni zatin an thiat trualin an zui ve ngal khani rengani tuna sial ngamate omna kor hi lai lung ramwal top chin nia an ngai ani nge lai lung khole mongwa kho he in latok tak ani wangin kara zanruk set ria angai ani wangin sial ngamate ho po hian konglaka an ei turte an lo choplok diam nge a sial ngama hi an che vel khwa zong tuma ama ding ngam hek lo utlong ringota sapui lo kek thei to ngat ani na chuan midang laka po huai sar na thlengin akut aram zek nen tuma dimlem anei lo wangin a che dan rap thlak taka wangin mitam takin an lo khing du lo mai alo nia ama chon to klom ta te po an lu alak sak mi zel wangin aralu po akhai tam phian to mai failian puyo hol rong zelin khabem hol se pui buk zet an dei chuan atira pomzol em mai bok lian ngai chuan khonga in min chua te u katel lo chuan kapa thei lawang kanu ni se ni rei po ala liam lowa kan chana ni sia renga engata na min ti nge in ni a han ti chuan midang chuan ngoi mai ro kan du zong kan ti don tho kan lalfa pa no puetan kan du che ni a han ti chuan lian ngai chuan chutiang ngot zong a thelo
amani se kalam mulova ani point min shebok heklavang ahan ti zuya pasal tha sial nga ma chuan ngoi mai ro mei chetong tami kangai theider lawania ahan ti zui tuara lian ngai lalfano lung lian la in an vona mai zong enga ngai bi kheklo min chhoula in tana thazau kang kapa pasal tha ten min ron nge yanga in chana chaw kopang ahan ti zui ve a chuta sial nga ma in sum thena chuan atlin talo lian ngai han beng sokin ngoi ro katilo chem ni in pasal tha te ve mai dule ron kalang miang an lu kalo lak sakanga tinia ahan ti zui tuara lian ngai la langoi du chuang heklo kut han thak kut min han thak ve mo in shakopang pasal tha ila in ti ve chu ni sia mei che om nem po dim doi lo pasal tha moi di pasal tha ka mu tam tak nen na nga mei che kut thak ching kala mu hau lo ahan ti le ngata sial nga ma chuan mai chuan ti pa in a fe ahan lek zui ta vu mai chuta je jong lian ngai po trongam to lo chuan a khur der tar mai sial nga ma chuan aka no sakro ahan ti zui tuara lai lung pasal tha le a thui hruai te po an ron chakin ma an son thui to kher mai zan thim noi ani to wangin mei cher han chit chi ni in an the box si lo thim thama zong an kal asot lo kher mai lai lung ram tu na an ron kal lam la oi tren lung pi hrit chet omna lam alo na kher ne an tu le ang hol zel ne thom dim po harin phim khur angai boka an berten an lo hriat phei chuan mani lu zuar ang lo ani do nen chal hira chuan klemin muang deuh mai tiang u kan hlat to lu lo tura kangai na chang lui po kan nai viau to nia ahan ti chuan muang deuh zoka ahan kalta ka chuan thom po an dim theita dewa mi fing zet pasal tha sial ga ma chuan anau te pani ahan kovin keinin lalfano hi liam puyang o midangin lodang ro se kan khoram chin kan thlenam anangai ni kan lalfa pa te poin min lo ngak to ang ahan ti chuan tlangwal pathum tenan put chuakin an lo liam zui dai mai midang paruk te chuan lai lunglam an ma ni lo tu te lo dan an tumani ber pasal tha sial ga ma che dani ting viavin langma se anun ron thak diau loi mani sahim na ngai toin midang atok tar anima zok leng len hun apela leng kon hun om tura thom are tak re wa chuan ra le chuan muang changa tol suakin chung mi te om nalam ahan bi kwal ngel poin mei chia kha amota hau lo mai an that ta mai zok nge lung moya tom na omin ta chuan an da zok ni yang chet han langot don sila mei chia ber amulo chuan atta na poidon na box si chuti lai chuan tlangwal pathum chuan keini kan mu ma sanga zanlaya minon kai tho mai don ya khon ma sa huna chuan chhuwa kan tum don ya ahan ti chuan pathum chuan klema thlang lam deuh mun thalai tur deuh tapin an chuk san lama mit pathum po hanmu ve ma se in thuam rum tur nei talo chu an mu hil mai thailo an de ta emotia chuan an ron zong le thina ral le chuan anai theyang berin an nei le poin mei che thom emo amani se engma mu anei chuang lo angai tuana han mang kwalin an chhuwa pui dai han ti don sila an chhuwa lai reng a box si lo nga chang lui hi lui lian ve tak ani wang le an om na hi lung pui lian pui om na ani wangin tui luangin lung asut tama wangin ring deuh leng longa in biak lo phei chuan tong hriat a har renga khatia sial nga materon thlen nu loka mei che han ang deuh long lok poka ral le chuan hrema se enge an soi ero ashakim theilo khan renga chutiang ngota omreng zong pela hretalowin
ral beng tur liam telama chuan thom dim zetin a han tol thale a ral beng tura chuk tela mi huai sen zok zok ani hau lo mai an zawain mun khata omin on deuh de do a lo muzalin an malang korkam tlangin aron khona lam an lo mel ve thap mai mut thil ero an tum lo mel kher mai chuta zong ral he chuan engwang point chet lak angai ti hai hek lo chung ho bona noilam lung sang sang a chuan kain an mut na om zona chuan handin chuakin a chuana thlang che chu an bona ni ti hrengalin an lu po a mu the ngal maya ma se thom chhuati lo sham adu wangin noilam atanga han hel lein chuta le an ke zona a handin chuak le chung ho la chuan engma ngai tolvin ngolam lir anin an ti ti ji mot mai ral le chuan amilulak chem han phorin ranglu tukin pakhat pia chuan manin han phi zui thuta chupa tol thlazok honga chuan han sa zui sin chupa lui tuya apil zui bor lai chuan ranglu tukin atol bo zuya an thian te panin chuti te thuta thil thleng chu angai na relo takin noilam tui chu bi in zoi te te hian an thian pa chu an han ko ve a ma se the me re takin are zui vong phong mai si lui ti login lung asut dik chok chok bak engma thom dang om hek lo ngai thalo takin an ron chuk zui ve tham thama chuta tak chuan ral le chu ron dok le zokin pakhat luper no chuan han vai zui le in pakhat lau lu tukla aw tuarin tuya chuan atlangal bura chutia an thian te aw thoma chuan chak dewa an thian te po thongal zokin an ron tan thazui buan mai tuyatla pilbor ron tho chuak le chia chiwa tak chuan ral le chuan han sa zui sokin chupa po tuya bok chuan muang changin athutum le zal sala chu vele lungkara han lut ngalin chaklama tanga ron tan thlabon bon te lo mel rengin pakhat sok sui kil mai chuan han kap zuya chupa chu thodeu rok chunga anung klub tut rol chuan luru keri torin azui ngala khapat lu khan aluin lung azuk tauti a the ngal mai pani te chu thun niam ngalin lung pui belin an thu veran mai ral le point han thlek veo point amu thei mai haulo zan thim ani nen kor hop ani wangin athim zwal kher nen chet lak dan tur a han ngai to zui le wanga chutale triau lung pani han lain pakhat jok tomna pia dewa chuan a han vor chowa triau lungin chupa tomna bul a han deng dat rol chuan chupa po chuan ron pong zawin an nung mani sera le thal fang chuan a han thil ta hroi mai chupa na tuar teru ro chuan kongdung zuin a kho kwal roi mai pakhat ero ala che chon haulo ara le chuan zan thim mani se tui luanga chuan han lutin tui votin ataksa han le chuan ataksa point hai bi kheklo abol nga ar mai ma se chu mai poisa heklo lui tui luang chok zuya tol chho thatin pakhat tomna chakle ka chuan thei min chu pa la in thanglam tir lo mel rakin kor dal tu engma a om to lo bok nen ral le chhuana la lam or chaw ani bok nen chu pa la chuan a hreter si lo ral le chuan atiang jok han phorin chu pa in thanglam amela alu a her ko ve sek lai chuan tunga izon a han ti thut mai chu pa phuna saltuk chu rak thotin anung mai lo ding a han mur mai chu awa han lau te kher em a thalpo a thlau dai chu ni in ral le chuan khoya nge mei chia ka eng thil nge in ti i soi lo chuan inun ka zu lawang a han ti chuan chupa chuan engma zep ane ngam der lo a soi fai ta bek mai ral le chuan ole inun ka zuang i thian pa khan nun
ala nei oma sin lo boi puyang se ti in sial nga mate liam na lama soya chuan a liam zui ta pot mai chu pa in a thian pa a han po chuan aral le ange chuan nun zong a lo la thla bik lo aral le khan a hnunga a han kap khania ada hnuai thal fang lo lor zokin che zong a lo che thei to lo ani an thian tela an thi zo vek to ti po an hai hek lo an tom dalama han ko chawin chu pa la chuan na atin ataksa vungin thalfang la ati nge zela wangin che chon lek point arum hal dor to mai si a thian pa ma ang chuan ti vak dan tur she hek lo chuta idam nge yangai thalfang hi ka phoi dor ani thom chulo sham tu mang che lai lung mi ten min nai viau to ometi in thalfang pakhat chu han pe in lo siang cheo a han tia chu pa chuan sheviau ma se chu tiang renga a omani chuan rei dai donin ain shemol si lo a thian pain khai o tia thalfang a han phoi jok chu a tur zong ngang lo a tre vong phong mai ni pasal tha chal hira te ho point na chang luya tre vong vong an thriat chuan sakle zolin an liam ta pur mai khwani se awarani to mai nen leilung alang ruak to tu po omsela an mu mai don lo ti po achiang kher mai liam tur pa chu lung noi rewa han potlutin lo tur sham ro dam doi ka han zonge tia chuak che chu pasal tha chal hira chuan che to su ani lo chuan I thing halani mai aron ti tamai si ani mani chau alo ni to nen ama ani se mi som don zatin thalle fein an tin thup mai si nen che son ngam to lo chuan ban han pharin katlome a han ti chuai ra ya pasal tha chal hiranau ke chuan ve nain a thenin an phor lai chuan a then chuan lung hnuai liam tur lo bok sop reng chu an nuk sok zuya chal hira chuan khonge kan lal fanu a han ti zuya an ni lain engkim soin chal hira bok chuan inin kara boina a chuak ami engwanga liam tur ke ni a han ti chuan mongwa tlangwal chuan soidan tur a relo kher mai tunge ti po kan hriat lovin umsel min ron bei thut maya kan thian te po that vek to kan pasal thale kan thian pathum ten in lal fanu chu an kalpui zel ani kha chu pa chuan a ji bok a han ti chuan chal hira chuan tuge ni ang ti ngwan chu angai to lo theilo chuta tlangwal pani enin nangnin khwa han thleng mai an thlen mai ang chu midang zoen kan zuyang a han ti zuya an liam so mi le ta parpara sial nga mate po in an khwa an nai to viau mai lian ngai akal hlei thelo wangin duangin ma an son mo ta viau thung an lal fa pa te reng la an lo mok pok si lo sial nga ma thindim chuan lal fa pa mol le lutuk a han ti hlokin lian ngai chuan min kal san mai ra u akal thei to ngang lo a han ti la in sial nga ma chuan nang kan kal san le si chuan enge hetia kan atul ta kang ni thowat la kalla ni mai athiemo adam po in ni se khwa kan thlen don che ne top mai a han ti vin tura chuta lian ngai han phi tho zokin a han nor dora anal te panin hera chuan min zui tu an omin ka riau mai lo ngai chang ro utin aliam sana chumi te pani lain an pani chawa lo chu an she ve kher mai ma se engpo ma chon don sela an ti angai miao to wangin an pasal tha chu horo tak chungin anom zui lo thei si lo aral le chuan amalama thil phele zeu thian chu han bi chiangin sang tu an nge ni ti a re thiam ngalin sir zogin a han her ko le te ya thom chu ai lo chuan hel zelin chumi panin nunglama chuan han chuakin khoi lo fel zo ka shein nu bi zel chuan aliam zui zar mai sial nga mate pani la in
lian ngai chu achang le lo po balat ang nok nokin ma an lo son chak ve kher alo ni khatia ral he mi pani a hel chung khan thui fe an local man lo ni a mong walal fa pa ngur chala chuan tlangwal som shroin apasal tha te lo hong tur chu long hak thap to in an be se aya an ron lan harta ka chuan an be dong man hial to mai hemini han ngak leila an la ron lan lo fo chuan kholama tlangwal te ponin lai lung kho kan panang atula ni le kan noi zui mai turani ati cher mai lalfa pa ve me usi lalfa pa kho sakin akho salo leya an khwami te point an hlawin an hlaw ani ber zok mei thaile nam chom te pe chu musit ta khe nirngot mai lalchi lo chu khoya ma chho puidu mang hau lo ania he wang hian an pasal tha ten po hian chuti lua in anin kar athalem lo le renga wal wang lai pel lek lek to ani wang chung point chung puinu tu reng ala loi thelo lal fanungat ala be se venen lian ngai nen pe chuan pa ang mai an ni nge yang ral le chuan a chak boka an thom po re thei to ma se pasal tha sial nga ma hian nunglam a ven ve renga wangin ral le tan po ngot chong adik pik lo pasal tha chal hira te po ran nai to in mong wa wal pani po an lo da tha jui me mai ral le chuan tlan khal mai tha she in dinglam sira han hela ma se a be sei lo takin chulam chu alo khamin alo cheng chekher mai han chuan chho me chuan tlangwal som chuang ma ral thuam nen loading thap han mutamai an zinga la na chang luya mu nge me chiaka a mu tel wangin a khal man talo ti sethiam halin poi ati ve kher mai chet lak zel dan tur a han ngai tua enga nge kami hriat po ni lo an ni la in min sebok lo ka han boi pui via wang le a han ti supa ma selu sei chi ani na chuan me chedu lo chung an roi wangin in rol lo thelovin atur miau si lalfa pa ngur chala chuan pasal tha sial nga ma han en pa chuan midang khoya nge a han ti fiak thaka sial nga ma chuan nu an dala ni kha min zui tu anoma a han ti chuan mur chala chuan ole kholam panila midang zong ngai to vak an ngai lo tlangwal an nia anin ngai to theilo le an thule ti in kholam an panjui tangala lian ngai la tlangwal te chuan choin an kalpui nol mai lian ngai tan tran han kho vak emo in omzia anei chuang dek silo ral leya po chuan phim phur taka zui ve zelin ami zui ten khuwa anu ta ka chuan ani chuan dai lama topna zon mai tulin a hria dai a hruta mong wa khuwa a han bi chian chuan rin ain an lo tam hle mai in za somnga zet tura anga in hetiang khuwa chuan thalai po an tam ne kang ti ngai tua chungin zanlama kho chunga lu ngei tumin ain bot sei ve rang mai pasal tha chal hira ten mong wa khuwa anan thlen don chuan chal hira chuan ole kho chung kan lu don ta sia kan phim khur angai viau don ani kan khuwa ni lawa kan chan athesa jok riau nen engtiam malak tur nge ti hriat thiam har riau mai an ti chuan tlangwal pakhat chuan thile thi ani mai lut to pangu atula ni le kan tangral rai mai ani ang su an ti chuan midang po ti hoi sen khop mai chal hira chuan ole in kut khan in siam latlo sela atul huna chengal thei turin in ring rengang cheu a han ti chuan mong wa khwa chu an dai lu tanta zanria bar hun ani to wangin kholaya an me lova ma se kholiam ve pa ngai ni wangin lo motok ero anom lo the big lo chutinga khwalwal an khot chunga ron lu sup an mu chuan then khat chu an ral khel ngal kher mai chal hir ho te chuan
ding takin lal in an pan zela lal mual an thlen chuan lal in lu an han dila lal in atang chuan thatakin khai ron loi ta che u mong wa lal in bel du na fam enga nar tu vom su ti in thate tia an lo chono wangin chal hira le tlangwal phani chuan lal in an kai zuya mong wa pasal tha sial ga male tlangwal te chuan an khwal wal te chu nunglama tangin an lo hwal ve mek boka lai lung wal mola ding tela in engma athede silo mong wa lal tum sang chuan englam thunga ne tangai le kalal in meu in ron chuan kai ngai khopa om chu le hwalwal in ron la tak mai ni han ti chuan pasal tha chal hira chuan lalpa en pa in pasal tha chal hira lai lung zatona khwa ka ni e kan local chan chu I pasal tha sial kamale tlangwal som zet sanu chuin kongbo in ti in kan khwa anon kai not maya kan lal chuan thata ka lo dong sogin chu tianga kanom lai chuan kan lal fanu tlum jok ru chuakin an tlan bo puita dai maya he an no kan ron chui zela voin nge hian I khwa an ron lu ti po kan hai lo hetiang hi theng lo sela kan du ni kan lal fanu chu suai kirle kan du in suai kirle kan du in du ani chuan pa ngai takin kanin dor therenga chi khat pek kan ni boka heti zonga kanin ti chuan a fula wang an ti char chara lalpa chuan oi chu tiang thil alo om ni mo ekma cover se ve lo ve ka fa pa hian engamo hriat ani mo chu a han ti chuan ngur chala chuan engma ka thelo kan pasal tha te chu tianga an kalpo ka hre hek lo engma hre chiang lova chu tianga in non ngot tur ani hleinem engkim chian ma sak tur ani ngai a han ti chuan chal hira chuan lalfa pa engkim kan chian to in tlangwal pani phei chu kan kho an thleng tong pakhat hliam tur phei ka chuan nun alau hial mai ome a han ti chuan ngur chala chuan kan mi te kut in thla kani mo in lo thla kani vai chuan ka ngoi mai don hau lovania a han ti lai chuan lal tum sanga chuan ka thu don le ka thu riat chu awasai sa tan ne in hoi ve ka tlangwal chu in kol nge siamo tlanga pa ka pasal tha chu wa ko to engkim a chiang mayang a han ti chuan tlanga pa po chak takin atlan chok ngala pasal tha sial ngamaron lu chuan eng thulam nge ni ta boi lai ya lal mai min han ko chuan tul to pan yang chu mo khai hei polwal kan dei ni mo englam nge ni tangai hoi hom mel zat chuan aron ti luta lal tum sa nga chuan engma asoi ma chuan ngur chala chuan kha kan khol pasal tha te khan an khwa in kai thu le an lal fanu in ruk chua thu an soi tlat mai I kai reng amani a han ti chuan sial ga ma chu ter ngal atin engtin mo kho khat dai ngul ve me uhian lal fanu ka ru chuk ang mo min wa han ring mak zok ve khoi lam mi ge in ni po ka sanek lo ve ka thin rim ma in liam watula a thang ati ta hlur mai pasal tha chal hira chuan pasal tha min han en chiang la min thelova mo ni ta po liam lova kan khwa lai lung iron kai kha enga nge pasal tha chuan dot I han phut chu tak mai kan lal fanu in lo mel du ni poin pa ngai takin kanin be thela vem ni a han ti chuan sial ngama mong hung to chu aron ding le in mai chuan lalpa hetiang doi bola hian inti boy du su I khwa en thak tum ani zo ko masin lai lung khwala kala sengai heklo ati alati tal mai chuta jong pasal tha chal hira thin chun atur ta bi heklo din zok pa hian enga dot ngot ila soi chule thudik soi a har viawem ni kan hai hleinem che inaute potuna chuan mual an liam vek to kan lal fanu chu khoyang da kan lal fanu telo chuan khwa kan chua sandon lo ative tamai chuta jong lal tum sanga chuan soitur a hrelo kher mai
a khual pasal tha soidan la chiang si a pasal tha la a phatna chiangin rin hlel tur om e si lo lalfa pa ngur chala chuan wai chuti zong chuan mo min nor don min van za lo ve in pu ber hi engma a hriat lo nu eng dange in la be se fo in chuak don nge don lo ati tamai chal lira la in kan chuak lawang ati ve boxi lalin thom le boruak chu atha kher mai mi pui zan ria bar zo ma sa piang lalmol lampanin ankal zu chutlama heti mek lai hian ral le po in tui khurkong naya in tero te on ang boy to chu han ka in zoi sapian mi khwal min thleng them a han tia in chung atang chuan pitar o ti hriat tak hian ka in zong mi khwal thlenna chi ani love mi khwal zong nar hre te maila a han ti chuan ral hle chuan zanin chia ria ka du ani a han ti chuan chutiang na na chuti in piro kungi chuan ani ron lut phot ta che a han tia ral lian in chung a han lu chuan tap chak meilung bula thu motiti dewa pitar han ti tur em la ni lo novalai ai chuan anu de oma sin ti tur tom chal chum hu alin kapi khai idam lo ni mo awazia lo vetin thil dang po soi lo chuan a han boi puin meite a han to bela tuite lum sakin a thei da nang angin a han boi pui lai chuan chu nu la chu alo chaw to hle alo ni trong po trong pe to meu lo ral hle chuan a khongai kher mai eng tin ti vak dan a si lo asam mi matang chuan ram hul dam doi a chu han phorin tuiluma han chin tui chu han tur vengota chuti lai chuan lalin bo ruak chu aring to kher mai lalfa pa ngur chala hi pasal tha tak ani ba ka mi fing suwal thiam zet ani a lai lung lalfan do an ruk chua hi apa hian a hre hau lova anin po then lovin sial nga me hian a kol zui dei khani engma lalpa le mol kil te hian hre hek lo an pu ber an pasal thala an khodai ngul alo ni nen an khwal wal te la in an lalfanu hon puya lovale treng an tumbok si lo an tlangwal an tha sak tak te po an pasal tha berin engma ka hrelo ati zel wangin khodangwal an ni mai ome tuma in an fa te om lo thu an ron then box si lo an ti hial renga lalfa pa hian sial ma hroi ho chung te kha alo volok vek alo ni engma an lo soingam lo alo ni a lal tum sang ero lal fel pa ngai tak rorel thiam sante vak lo mani thatata thave to pania mual kil te ti anga theve mai ani wangin engma alo chik lem si lo pasal tha chal hira chuan chutiang chuan mo in tran thlat ton ha tuna chuan kan leido in ni tawang kan lalpa thindim na erlet in tur ngama thuni mai ti in an chan chia ja hai heklo chua mai an tum lai chuan ngur chala chuan ka thulo chuan khuwa in chua san theilawang kan lal in nge ya za lo takin min tong khuma wang poin ngaidam thei in ni lo atile ta ka chuan chal lira poin mai chuan enga nge midiklo pui chu lal fa pa po ni se ka hanza telu lang han ti tuara pon lama anaw om te khotwal walten an lo man be vek ta ka chuan an ni po in sum le in an vai chuan an phor hlom tareng mai nakin de wa chuan piro kunge po ron zia chovin lalin bo rok po are duak towa piro kunge chuan khai tlangwal min kal san lo mo voin chu ka khwa sikla lo mai lo mo le me zong ka nei lem lova bu zong ka nei ve lom eka handel mai ta che tuk chuan po ka bar ta mi lo a han ti chuan aral le chuan ka pi hadam takin amro engkim ka lo ti nge sakhi sarep kan pahne e khop zong ka nei lom atui hang han hopla idam vek meng tin piro kongi han siam rem devin e a handel zung zunga
chu tiang khua riang ronga mei thai dam lo po she lo khopa anom chu mak ati kher mai tuk thuan po ala bar lo chuan ni legin hetiang hian a ani sia awahan khongai thlak ngai em he khua hian mei thai dang an veng em hetiang tho hian em ni ang lam chein an omang tir ru chungin lu sei khua sia chuan mani mi tengai saklem lo tak an ni don mo ati zui wang mai eite a rel zo chuan piro kung chu han kai thovin zanri an han bar zuya piro kung chuan sa a ilo na chen po a hriat to lo laya saki sarep han ei chu alomin amitui alo talo chau hial mai adam song sogin ain she hial mai ni cho an bar mol mol lai chuan taite khoilam mi nge in ni ti in chin a han zota aral le point engma zep ni lo chuan piro kungi en ran chung chuan lung hana po ka nei lem lo kapu ai kunga zongin ka wa kula ni anila a omna chin ka hrebok si lo chutia ka wa ko lai chuan in committee me che pakhat adu lo chung chung an shroi lui ka mu ta ka chuan chan chuadan ngai to in ka han zui zela he in khuwa ka ron zui thleng ta hial ani hi a han ti chuan piro kungi chuan ai kunga mo ani zong pa fel tak ani kha ilang mu emang mase kan khola ka zong in thier film la itana thajokin karing kan lal fa pale kan pasal tha sial ga mate khosak dani a chelulai ema khwanu an chia po kan tuarani beri hetiang khwa vele ma hian kum khat kham thar chuak mang po kan theilo lal fa pa ngur cha le sial ga mate ti thiam an ni hloni ber mai pan tur dang neilo kan ni hloma she ti takin ti hian kan la mai ni hi a han ti chuan ral hle chuan kapi nangma chau ini sia khongai chungte lo ma han ti chuan piro kungai chuan taite soipo ka chak love ka hriat chua piang hian she ti na hian min man thin ka hril lo mai ang chati ta ka chuan ral hle po in zo zel atum tabik lo pasal tha chal hi te ho som chuang zet te chu lalmual sir khata por chungen an hreng ran mai an hriam ni se an lak sak vek bok tlangwal pani chuan veng ranin an deu so in an riam kher mai in lal fanu mo in zon chan chuak kan tum in han ti ve khani a nang ni la hetiangin in lo le zel bok si kan pasal tha hian nungdamin a thla zalen hok lawang chu mani tum tok zong hriat turani simale an ti lol mai chal li ra chuan aril ru te chuan chutiam khopa khos sual an ni chuan lal ina chet an lo la mai lo chu poi ati kher mai ma se tu na zong hun omol to silo ral le chuan piro kung en pa chuan kapi lo mu ha chola zan po arei lamani ta zol buk lam ka han kai velo chuan adik lo wange a han ti chuan piro kung e chuan taite zol buk kai rol la ilani om lo nen chuba ka tuma in mutir lo la ka ti mange ati ve ta plata chuan ral le point ni kapi ke ai chuan in khochin zong i rezok ome ti in tap chak meilung nge chuan mut mun an rem ve a piro kung e zong ala chaw boka reilo te a ching zuin anar ta suk mai ral le chuan thom dim zetin kongka han nam khar le in lalmual lampanin aliam ta pot mai khati taka lalin thom om wa khan engamo diklo zong a om nge ti hai heklo zanlai nai ani mai to mongwa ko po ar inare tok toka in noilama ran riak nar thom bak engma hriat tur a om lok lai chuan aral le chuan lal in lam chu pan zel thung lalmual sildewa meilo alep chu amurang kher mai tunang hunhuna lalmual sira mei a alani chuan engamo diklo zong a om nge ti tur sil ngai lovin a chiang kher mai chulam han ve nai le in mi som chuang zet an lo por tar chu ngalin
an mani veng tu pani po an mu hil ni nge in alang bok ral le chuan engkim hrethiam ngal korin khanula ron chantum nge kha an ni nge yang han ti sapin atiang chu han podok zokit phim pur takin sapuin asa se tur ave angmaya thom chualo zin veng tu te pani bul chu thlengin an ni la ral kan veng ani ti rengai to lo chuan an lo ngar suk suk mai ral le chuan an hriam te han lak sakin an lua han khongzi fok foka chu mi te room hak bak engma thom dang a om lo chal hi ra chuan aral le lo ka ngai zel kha lo mureng ma se khati taka thom dim ani wangin an mani puitur ni ngai ya angai wangin thom po alo chualo khan rega ral le chuan han phel thuai thuain chal hi ra chuan tuge ni eng wanga min puge ni a han ti chuan ral le ka ni e kha mei che ka in on zui ni tura ka ngai wanga ni a han ti chuan chal hi ra chuan ilo mu ve em ni a han ti a ral le chuan o mu e ma se kholam an pan pui lai che khamu man khua an lu pui nge em ti ka sabik lo lui kora khan mu in ne em a han ti ta ka chuan chal hi ra chu har chokin animo kan ma local zel nge kha ini don hi pasal tha chal hi ra ka ni e lai lung khua kan ni a an miru kha kan lal fanu lian ngai ni kha ma se eng ti main kan dap chuak thei don lo kholama le tin kan ron run zu yang a han ti chuan ral le chuan chutianga in ti chuan in lal fanu chu a him don chuak am ni ngai tuna sen le zol in nga yang hemi te pani hi porula liam wat u kan lain mule donya ke zong he khochin bi hian kalata pri ang a han ti chuan chal hi ra chuan kan run mai lo chuan ti dan kan the to lawani an pasal thala do tin atang zel mai sia an lal fa pala in atan tlat bok nen kan lal fanu lian ngai a mel po kan mu bok lo nen malak dan tu rawang e matin ni kholam panjai kan rel photanga kan lal pa ngai dan ani mai ometi in sum muna an ral thuam anda sakchu lain an liam zui tangal thoya ral le chuan an liam tur han thlek pa in an ril ru chu a re thiam khop mai tuna ni se khatiang kha an chunga thleng si run mai lo tu ti tur awang le ang le an lal panu an kol miau wangin an no thori zuam mot arem bok si lo ral le chuan a thlen nu chu a thei ang anga pui nge atum tlat to khomi te in mu tirla arem bok si lo chutianga chet alak pa chuan lal fanu chu chan chua tumila afu mai omet in chutiang tur chon ril ru a siam fel zui ta maka piro kung in a han thlen le lai chuan khon ma sa lo ni hial to a thom dim ang theyang berin in alu lai chuan piro kung chu alo meng rak chelo ni in taite pim khur angai te ne o anti sapa chata ral he chuan kapi daya tomna zongin kaliam mai ge zanlama karon tlo liang che enge mo thu thar lo ben khon la e turlama chuan lo boy house song che a han ti chuan piro kung e chuan taite midik tak zong inegat mai ma se kanu paten kloma ka wanzem thi an lo ti ang mai khai ichan aniang ti po ka hlau le love ti sapin ral le chuan api min ngai to ma ta che tranpui ngai ka tranpui wanga kanun alo to pani po in thil tha ka ti reng alom tia khisakin aliam zui ta ngala ole kha zong kha tun tumata na kan ron da thei ta chu anile ta e